le ngai thatu te chi pai le ve ku le man lai hian khode takte maya hian mei chenau pang krelai hi a oma krelai chu midang lam tak mai hi ani a mi tu ma in an nei ve ngai reng lo samrong chi ni anei bi kani krelai chuan 1 le kormoi tak taka han design kwal vel te chu anwam ti zong tak mai hi ani a amai ro chu anu ke ti chuan chu tiang ti chu a phal saklat lo maya ama po chu 132 ani ve thona chungin afanu krelai in designer thiam tak mai ni achak na chu akhap be saklat mayani krelai chu pon lama akal chwa do na piangin anu ke te chuan magic pakil kiltirin asamrong te chu atlak danglam sak thina asamrong chi ni lang chung chuan khoya ma akal chua arem tingai lawani ni kha chu krelai chuan anu omlo hlanin anu sakor bak che le puan te chu alo la chuaka chumi mang chuan korba fual sen moi tak mai hi asiam chuak ta a ma se magdeu mai in krelai e kormoi tak maya design chuan magic thil ti thena alo nei reng mai hi alo ni a akorba fual atang chuan mei allo thlok chuakin mi te chu atikang ta a khopum pui mai chu an buai ta nuai mai ani chu wang chuan krelai chu mi te chuan an ti in an nui so mai ba ka khuwa chuan en shan bi alo ni ta hi ala chu tiang thil chu athleng the ani ti alo hria sa ve ka wangin krelai nu chuan krelai in kora a design vel le ama ina kora thui vel chu alo phal sak lo hi alo ni a chu tianga krelai in mi te chunga thil poi ati hnuwa chuan anu chuan pon lama achua arem te talawa in chunga chuan a khung da reng maya chu krelai chuan shiomati in alungai thin hle ani ni kha chu krelai ye khuma tui taka lo muthil mek lai chuan anu chuan ron soi nok noka krela harte helai tang hian kangkal chwa watanga yani ati a krelai chuan amit nuai cha pa chuan engati mo kanu ati a ma se anu chuan krelai zona po chu chang lovin krelai chu akaya in chunga tang chuan man mo em mai hian atlan chua pui ta hlok mai ani krelai chuan anu nena chuan kanu ivan hlo thon mel em ve eng thil nge thlenga ti in a han zot le a anu chuan krela tuna chuan kan kalzel photanga yani nakina kala shilfia vek don che nia ati a chuti lai chuan an hnung lama chuan mi magdanglam tak mai te hian an lo me ka chu vele chuan krelai nu chuan chakle zwalin krelai chu atlan puile ta dora ma che an malama po chuan an mani ang tho midang te chuan an lo chang le tho maya chu wangin du thlan tur dang an nei to lo wangin krelai nu chuan krelai chu an bulmaya nimbuk phena chuan abiruk pui ta ni chumi te chuan krelai le anu chu an ron zong ni in alanga khonge mo an bik bo tak dai mai le henglai vela hian an lo nge yang kan man nge turani an ti a an chong chu krelai le anu chuan lo ria in an hlau em ma anu chuan krelai hena chuan an ni ho hian min lo man thei reng ani chu wangin isam rong po hi kathak le watangai beng cheng reng chuang che o ati sa a ti chuan krelai chu magic bakil chu kil tir le in krelai sam chu ati danglam sak le ta ni van duai thlak tak mai in chumi te chuan an tomna chu an ron shefu palta hlau maya krelai chu an ron man ta a krelai nu chu a hlau thong em ma krelai chu nam sonin ama chu chumi te ma chuan ading ta a krelai chu an bul maya luya tlapalin chulai hmuna changa hlatak mai lal chung kwa te an chen na khopuya chuan tui chuan alen lut ta ni chutiang chuan chungmi magdanglam le hlom tak mai te laka tang chuan krelai chu azalen thei ta a amai ro chu chumi ni tang chuan anu nen chuan then shanin an lo pha ta ni krelai chu no pangte lani ma sela anu omna chu asya to miaw lo wangin
ama chau chuan chu khupuya chuan a ve ta no a tho thei tok na te thok ve in ama chu ainen kol ve thei zela nula alo ni ve thleng chuan na chi sang sang te thok walin ama e tu chu a thok chuak ve thei zela ni athil ti cha khap tu ber anu bula to lawa wang chuan khurelai chuan athil ti chak le athil tum chu ti hlotlin tumin ama chuan a in zir zela chuna chuan mi hnuaya hna thokin zan lo ni vele chuan a pindana chuan thu in kormoi tak tak mai te chu a design ta thin ani a in hlona changa poisa engemaw zat a khol ve hnuwa chuan khurelai chuan a du thu cham te ti puitling turin puan thina dor hon ve a ril ruk ta a ti chuan alo chak em ange chuan ama pual nge yin puan thina dor chu a hung ve thei ta ni amai ro chu ano panlai ang thawin khurelai chu en shan ani in a puan thui dora po chuan mi tu ma an lo chuang kai ngai reng lo maya a korfual thui te chu moin nal em ma sela mi te chuan an nui zatin an lei sak du ngai reng lova chu wang chuan englai po in a in tar na chuan a in khai ringot mai ani chu wangin khurelai chu alungai in a kor design moi tak mai te chu tangkai na nei lo le omze nei lo angai ve tan ta a chu wang chuan ti dan tur dang angai tua ta ni ti chuan ompui nula anga lem changin lal ina inti hlimna huna an bua zaya chuan avatel ve ta a dokan hnuai pakhata chuan ama design nge mai korfual moi tak mai chu thuk ru in hunrem chang amel taran mai ani meiche pakhat danglam tak mai moi taka in chei hi mi te ma chuan aron ting chuaka chunu chuan mi zong te mi chu ala in mitin chuan mu tom ti em mai hian an clear thap maya chu ti lai chuan khurelai chuan dokan hnuaya a korfual thuruk chula in a in belta a asamrong athupna magic bakil po chu la thla in chu korfual nen chuan mi te ma chuan avakal chuak ve ta ni a in cheina le alandan moi dang lam tak mai awang chuan ama chuan mi zong mi chu a futa thup maya ama chau chu mitin te chuan an ngei ven ta hle a ama meiche pakhat moi taka in chei po khan khurelai chu a hmudu in mi zong ten an ngei ven awang chuan alung oi lo ru hle bokani chu tianga asam le ani na dik tak te thup lova mi te ma a hanin lan ve ta ka chuan khurelai chuan nuamati in zalen chu nuamati em maya mi te ma chuan a hanlam kwal vela chu tiang reng chuan englai mai in a hlimin ala in ring to ngai mia alavani lalpo in khurelai chu mu namati in a chevel te chu alo ngai ven ve hle a lal chung kwa te kor thui tu thiam chung chuang tak mai baroni hna chuan sonula so tu nge ni aro puin amak danglam hle mai ati a beroni chu ahma a moi taka in chei mi te ma a lo in lan to khani in ani po chuan khurelai chu angai ven hle ti chu a hmel atang chuan a hria thei ani khurelai I kor thui te chuan magic thil ti theina an ne awangin khurelai chu ama le ma chu alo in ti bo le dai to a akor hak lai chau chu mi te ma chuan a om ta a chu mi ten chuan mak anti em a chu ti lai chuan khurelai ero chu mit khap kar lek chungin ompui nula anga alo in siam danglam le dai to ni relo te a chuan khurelai kor design moi tak mai le mak danglam tak mai chan chin chu khopum pui maya chuan adar chuak ta veka mi ti berni in mitin te chuan an ngai ven ta em a chu khurelai thil tum ber po ani renga chu tia mi ten an ngai ven vele chuan akor design moi le mak danglam tak mai lal ina a hak chuange chu adora chuan mi ten an mu nge thei turin atar chuak ta ni khurelai in alo be se ange chuan akor tar chua chuan mi mit alata em a apuan thui dor po chu alun so tin ni tin mai chuan mi tam em te chu an local ta zia ani chu tiang chuan puan thui thiam samsen moi tak mai khurelai chan chin chu
khopui chunga chuan adar chakta em a lal po in Crelai chanchin chu lo she ve in lal ina lo kala lal chung kwa te ta na puan thui tu ni ve turin asom ta ni Crelai in lal ina va thlen chuan lal chung kwa te ta na puan thui tu ni mek baruni nen chuan lal chuan a hanin mel ria tira beruni chuan Crelai chu thata ka lo dong songin nu in afa te angai tu angmai hian alo ngai tu a chu Crelai chuan makati de hle a amak ti na tizual em tu chu beruni kor design zong te chu amu than em to nu ni in a shetlat mai ani beruni chuan Crelai hne na chuan Crela man zana lam na muna ikor thuiron hatu kha tu nge ni ti in a han zo ta Crelai chuan kashabik mi alo mai ama kha in thupla da wangin tu nge ni tun thleng po hian kashabik lawani ka thom no thui te arun le chang po in ama ain thupla thina wangin ahmel ni na tak ka she thengai lawani ti in alo changa beroni chuan ring hlel deuh riau ma sela Crelai chuan a hne na chuan thudik tak chu asoi chuang du bik lawani chumi hnuwa po chuan beroni chuan Crelai hne na chuan khamizana akor thui hatu chu tunge ni ala zo chui zel thawa Crelai chuan chu engwanga ria chak em nge ni ita ni nge changkai na ti in alo zot let ve thunga beroni chuan hun rei takal ta akalo hloto ka fanu alo ni mial takin ka ti ni ti in alo changa chu thu chu han ria chuan Crelai chuan makati de hle a beroni tu soi chu a oi lovin a fanu ani theina tur om reng chu a shelawa amai ro chu beronin a fanu ne na an thala ka da that a han entir ta ka chuan Crelai chuan makati in beroni tu soi chu angai ven chan ta hle ani a chan chu thala ka no te chuan ama ang che in samrong chi ni in anglo anei wang chu ani a chu ba ka beroni chuan anin mu voi khatna changa ama chu angai ven em ba ka afanu angmaya angai sakna te wang chuan thil om dan chu mak atizwal tel mayani beroni chuan Crelai chu ti tlang nel tumin apin dana te alu tira adwa tin angai sak thiam em a chu wangin Crelai po in zoi in alo ngai na zwal ve tela lal ina chu omle turata na korfwal moi tak maya a design mi tu ma mu ala phal ngai reng lo po chu beroni chu a mu tir ve ta ni ni kha chu beroni chuan Crelai chu a ina shuain thingpui te a in puya beroni chuan Crelai hne na chuan heta hian lo thula ei tur dang te ka wangai tua lengi ati a beroni kalson hnuwa chuan Crelai chuan beroni kor design moi tak mai te chu a han en kwal vela chutia a hoi kwal vel na lama chuan in hnuai lu na kongka chu a mu fu ta a chu kongkhar chuan a mitala in hnuai lama chuan beroni kor design dang te po a om a jing tatlat maya in hnuai lama chuan engthil chiang e om hriat achak awang chuan a in sung thei talawa chu wangin beroni lo le ma chuan in hnuai lampan chuan a chuk thlata ni Crelai in hnuai zuklen chuan chuta chuan a be selo em mai thil chu a zuk muta a in hnuai pindan chung thim tak maya chuan anu ke ti kha chauhmel em mai hian alo mu be maya anu chu beroni chuan rubowin chulai hmuna chuan alo hriang bet ni in angaya a thin rim ta em a anu bula chuan tlan phein kanu lo harti heta hian engwang om nge ni a han ti a anu chu lo thu chuakin Crelai chu arun ena Crelai chuan kanu beroni hian rubo che in helai hmuna hian alo hriang bet reng che ti na ni mo ka hne na ani hian do da soyani ama kor design anga asoi zong te po khi nangma design vek an lo ni ti na ni mo akor design te ka mu tira chang khan ka mu chan to hnu ni in ka lo she reng ani ma chi enga tinge rin hlel na chang ka lo ria reng lo mai le ka van thin rim tak em athil ti man hi ka mu tir ve nge do na ni
ka shem nge yang ti in thin rim takin asoi bur bura anu chuan nilove Cruella helai hmun hi ichwa san vat jok turani alo ti a Cruella chuan nilo kanu ka kalsan don mi alo che ni helai hmun atang hian ka chan chuak nge yang che ati a anu chuan nilove Cruella areng thuwa beroni hi tia soimiak lai chuan Cruella chuan chu kangai poimo love beroni chungchang chu engatan ma kangai lovani engtin nge kanu nge hi helai hmuna hian ka kalsan mut theng che alo ti vele a anu chuan nilove Cruella beroni hi inu ni lom ke hi chu inu dik tak anilovani chu wangin ke chu min ngai tua lola helai hmuna chang hian kal chuak ngal vat ro itana thalo palange ti in lungche em mai in asoita a chu ti lai chuan beroni chu chulai hmuna chuan alo thleng ve reng to hi alo ni a ani chuan nang hi samsen nu ka fanu ka zon mek chui ni ti na ni mo aron ti a Cruella chuan nilo nang hi kanu in nilovani ti in thinrim em in alo au tuara anu ke ti chuan Cruella hei hi thu dik ani beroni hi inu dik tak zo kani e ke hi ahne na changa rubo tu che chu kani sin ti in lung che takin aron soi vele ta a Cruella chuan thilom zia chu a she thiam lovin a thu sia te chu oi tur nge oi lo tur pu a hliar sang thiam lovani ke ti chu beroni tuai na thok thin hi alo ni a designer thiam chung chuang tak mai ni in akor thui te chu an moi dang lam thei big em a ma che ama ko chuak te chu ama ni lovin beroni chuan alar puin a hming that pui zoklat thung ani ke ti chuan chan engemo wangin Cruella chu beroni lakatang chuan aru bauta a beroni chuan azon mu thelo na turin asam rong po chu magic bakil mangin alo ti dang lam sak thin alo ni a thil zia a han sha ta ka chuan Cruella chu anu ke ti chunga chuan a thin rim ta em a engwangin nge hetiang hi ka chungai ti kanu lakatangin nang hian min rubawa mo kanu anga kalongai thin che a ma che nang hi misual takilo ni zo kani hi ti in thinrim takin ke ti chu an khum ta wak maya chu tianga soizo nuwa chuan beroni lampan chuan avatlana beroni chu kwa a hantuma ma se beroni chuan aku chu alo pai thlak saka ani na taka chuan nang hi kadu ngai reng hleinem che kumkhu a mel thatna le tar theilo na ka nei theina turin ithiam thil magic thil di theina te hi kamamo mai chawzo kani nangpo hi heta hian omla kapang changkai ve don che ni tia soin akal santa dai mayani beroni akal nuwa chuan mei cher an chi chu chuada chuan lo tla in pindan chu aron kang don tamaya mei khu te chu pindan chunga chuan ron lutin Cruella chu ni khoshilovin a zui ta ni ke te chuan Cruella chu pindan chunga tang chuan engtin mo shwai chuakin a chan chuak thei ta hlawa ma se ama nun na chuan atwar pha ta thunga Cruella chuan ke tin hena chuan enga tinge engwangini hetiang thil hi iti ifa tak po kani si lo chuan engtin nge katan inun na hi hlan the jok ti in lungche em in asoya ke te chuan Cruella ka fanu dik tak ni lo mala ka hmangai che ni beroni ro kha chuan englai ma in a hmangai ngai reng lo chi a man changkai che chia adu thin ani chu wangin alaka changin karubauta che ni Cruella ikor design te kha moi ka ti in isampo hi amoi ta ka zetani ti in asoya chu tianga asoi zo nuwa chuan abaural zui ta ni chu ti lai chuan beroni ve thung chu Cruella ikor fual design moi em mai nen chuan mi te ma a alo inlan ve me ka chu kor fual rang ka chakrong chu amoi danglam em maya kor fual mor lam chu pangpar moi tak ang ni in arim tui em mai boka chu chuan la chung kwa te le chulai hmuna zong te mi chu la in an ngai sang tlang hle ani
chu tia mi zong te mit Beronia a fuk chup lai chuan Cruellai chu a thuam danglam tak mai nen chulai hmuna chuan arunin lan vele ta a akorba fual morlama chuan khuai tam tak mai hi an fu thup maya chung khuai te chu pangpar rim tui tak mai baroni kor fuala omte chuan hi pin khuai te chu baroni lampan chuan an thlok phei ta a miswal tak mai beroni chu nasa takin an zugron taluai mai ani chutiang chuan Cruellai chuan Beroni chu shemin ani na dik tak chu mi zong te ma chuan a hailan sakta a Beroni chu miswal takalo ni reng mai ani ti an han sha chuata ka chuan lal chuan Beroni chu shemin tanina akhung tir ta ni Cruellai ero chuan ani na chu a thup angai to lawa wangin zalen taka anon chu mangin adu thu chamte chu ati puitling ta zela athiam thil special taka wangte midang lam chungchuang tak mai ani na te wang chuan chu khuwa chuan ala rin mi zong te chuan a chan chin chun ngai venin an ngai sang em ani